tuna chuanin WhatsApp Messenger changa i group video call ka hresual lo chuan ka hresual pon mai thiam a se ka hresual point ka siam ka ta don tho tawa ka tu la ka delete le minga tam vera hian tu no sa pa nga hian pali ni ka ria ein call thei kha masela tu na karon ti tu hi beta tila klema nang dai deuh pasari king thleng call thei dan ania mai ro chu phone dang thren khata ka phone chu hlui ve de lek to a chuan phone dang thren khata hi chuan pariat tu na ka ti ang chi hian pariat an call thei ta e ati dan tlang pui ka ron soi do na kema chuan ka ti to wangin ka ti ve kher lawanga step by step in ka ron soi do ni masabera play store in lu tanga WhatsApp Messenger in WhatsApp kha in update ang chuanin in update zo ta mo te khan in lu tanga chuan ta kil siri setting a in lut leang chuanin help in lut leanga chuanin application info WhatsApp version hi hriat angai chin chi angai ta ni hi a version 2.20 140 ani ta chuanin kan minimize anga internet a kan lu tang ka search chale to na hetil hi epic camera kai search ang heta chung bari kan tik lenga chuanin heta search bar lo langa ta hian WhatsApp WhatsApp ti khai search ang ti chuanin version na beta sang lo lang ta ni 2.20 mi kha ka beta kha yam in WhatsApp kha version mu lo chuanin next page a in tiang it's me ti khan hi ka version khan ye ti tu chin apply don chuan magna sin che download logo te hi in metanga chuanin aron anga kha kain met leang ti chuanin ein download anga in test tu chuanin group in create anga in phone number ne hau in thian tha te neng chu hau kain etanga in call chin thei don kha zong ka tun tuma karon da hi mizo wen ti to lo ga relawa ti to poni se kala mu mai lawa vai ho ti la ngai ho ti ka na chuan mizo ti khan lom lovin ka hre ta wangin le ti do tangkai poi tor lom ta ngan ti ve me ni ka kan ol se tu nai lockdown ma kan ole ma kan ti ve me ni ka lo